I love you Then hnihna Ziaktu Ruata chhak chhuak Kum te rawn tharin kan hna te kan buai a, keini pahnih pawh inhrang kan luah ve nghal bawk. Ka hna vangin thla sarih riat chhung ngawt mai thingtlanga awm a ngai thut a. Ka nupui pawh chuan a rai tawh avangin awmpui te lak a, in a lo awm chu a thlang lui tlat a. Ka haw zeuh zeuh theih tho avangin keimahin ka kal ta a. Tichuan ka nupui tan leh ka fa lo piang tur tan chuan theih tawpin ka hnaah rinawm takin ka thawk a. Nunhlui ngaihna rengin ka rilru an luah tawh mawlh lo. Ka hma hun tur ka fate an lo puitlin huna an nunnawmna tur chu ka ngaihtuah ngai tawh a ni. Thla khatah vawi khat ka haw thin a. Ka haw hi chuan nupa nun pawh a tam thei ang ber kan hmang dun thin. Thla li vel lai ka awm hnu chuan ka haw thla leh a. Mahse ni dang ang lo takin ka nupui chu a lo awm ta tlat. Nupa nun hman chakna chu a neih hmel lo va, min thlahlel tawh lo tlatin ka hre bawk. Duh tawk ngah tawh ang maiin min hne tlat a hriatna ka nei a. Ka ngaih a that loh rual rualin ngaihthat lohna tur a awm chuangin ka hre lo bawk. Kan mut hnu hian phone a khawih keuh keuh thin a, a message han en lahin engmah lo awm chuang si lo. A delete vek zel pawh a ni mai thei. Mahse eng pawh ni rawh se, nupa kan ni tawh a, inthen mai mai chu ka duh lo bur. Tichuan thingtlangah ka hna zawm leh tur chuan ka kal leh ta a. Zankhat chu RTE ka rilru a rawn awm thut. Ka be kha tawh bawk nen fa an nei tawh em tih leh an nupa an la hlim zel em tih te chu ka zawt a. Fa pawh an lo nei lek lek tawh. Mahse rilru hahna pakhat a neih thu min hrilh ta a. A tir chuan a sawi duh mai lo va, mahse ka han zawh deuh sek takah chuan ka pasal hian nupa nun min hmanpui khat bakah bialnu a nei tlatin ka hria. Phone a khawih peihin chhuan lam eng eng emaw a siam a. Zan eng emaw zat a riak bo tawh tih thu chu min hrilh ta a, ka khawngaih tak zet. Tichuan fa an neih thu kar hnih hnu velah min rawn hrilh a, hmeichhia an lo nei, ka lawmpui tak zet. Amah anga hmeltha leh duhawm a ni ve ngei ang. Tichuan thingtlang atang chuan mahni in lama awm hlen tawh turin ka haw ta a, ka nupui pawh a lo rai lian viau tawh. Arti te fanu pawh chu len pahin kan va en ve a. Fa an nei tawh avang chuan an nupa inkar pawh a that hmel kher mai. Keini pawn kan lawmpui tak zet. Hlim taka an nupa an awm kha ka duh a ni. Keini pawh chuan a hnu lawkah fapa kan hring ve leh ta a. Kan hlim em em a, ka lawm tak zet. Pa tak tak ka ni ve ta. Chutianga kara fate a lo awm takah chuan nupa pawh kan hlimin kan inhmangaih phah sawt ni berin ka hria. Arti te fanu kum khat tlin kan lawm ni chuan kan hlim tak zet a ni. Kan fapa pawh amahin chhuatah puan kan phah a, kan mut tir a. Arti te fanu chu kan fanu ang chiahin kan nupa chuan kan en. Anni nupa pawn kan fapa chu an duhin an fapa ang chiahin an en ve tho va ni. Tichuan mahni hna hnaah te buaiin hun kan hmang chho leh ta a. Kan fapa birthday kum khat tlin lawm hun a lo ni ve leh reng mai. A pui thei ang ber a tih ka duh avangin Arti te tih dan ang thovin vawk pakhat chu kan talh ve a, kan hlim tak zet a ni. Tichuan kan fapa chu a lo lian ve zel a, awmpui pawh kan la tawh lem lo. Nitin chhuak ka nih avangin ka nupui lo khawsak dan engmah ka hre ngai lo va. A hma ang tho khan nupa nun pawh kan hmang khat viau. Tukhat chu kan thenawm nu hian, I nupui hian hna a nei em ni? Ni tin i chhuah hnu lawkah hian a chhuak ve zuih a, in kal rual thei lo em ni? tiin min zawt hlawl mai a, ka phu deuh zawk. Mahse engtin mah ka nupui chu ka zawt duh lem lo va. A rukin hna a lo thawk pawh ni mai thei. Kan thenawm nu chu ka haw pahin ka nupui chhuah leh chhuah loh chu ka zawt kawi pah thin a. Ni tin deuh tho a chhuak a tih avang chuan zanah ka zawt tawp. Mahse ani chuan, In a tawm reng ai chuan tiin kan in lamah ka phei thin alawm a lo ti mai a. Mahse min hrilh ngai lo avangin ka lungawi vak lo. Tukhat office a ka awm lai chuan ka nupui chu fiah ka tum ta a, an in lamah ka kal. Mahse a nu chuan, A rawn kal ngai vak lo a lo ti mai si, mak ka ti tak zet. Kan inah ka tlan haw nghal a, a lo awm lo, ka call nghal. Ka thiante inah ka leng a, a rawn ti a, ka ngaih a tha deuh hlek. Zankhat chu RT message ka dawng hlawl mai a, In dam tlang em? In ngaihawm hlawm lutuk a rawn tih avang chuan kan inbe chho zel a. Min rawn text dan atanga rilru a hlim vak lo tih amah ka hriat chian tawh em avangin ka hre thei mai. Mahse a ni erawh chuan, Engmah a ni hleinem, kan hlim lutuk a rawn ti tlat thung. Tichuan Saturday zan a rawn thleng a. Zanlaiah thangharin ka nupui leh ka fapa chu kuah ka tum a, mahse ka nupui chu a lo mu hauh lo. Varanda thlang lama a phone hmang thawm chu ka hre thei fua fua a, dar khat a ri tep tawh. Tunge a rawn be ta ang? A rawn luh hnu chuan phone a rawn be tu chu ka zawt a, ka thiannu a nih kha a ti tlat. A phone ka ensak a, number hlang chauh a ni, mahse ka ngaih a tha ta lo. A mutthilh hnuah thovin a phone number chu ka dial chhin ta a, reilote hnuah hmeichhe pakhatin min rawn chhang. A thiannu a ni tak tak dawn a nih hi tiin kan zawt deuh hram a. Tunge i nih le? Ka nupui nen hian in inkawm thin em ni? ka va ti a. Mahse a ni erawh chuan, Hei hi ka pasal phone a ni a, amah chu muhil tawh a rawn ti a. A aw chu RT aw a ang kher mai. Thiannu, RT i ni mial em? ka ti thlawt a, a lo ni tak tak. Ka muhil thei lo va, ka tlei var sak. Ka nupui leh RT pasal chu zanriah engvanga inbe ta nge niang le? An inkarah eng emaw a lo awm a ni mai lo maw? Ka rilru a buai ta map mai. A tuk Sunday tlai a rawn thleng a. Ka nupui chuan, Kan inah chaw ei turin kan phei khat em mai, phei ang a ti a. Mahse zan hmasa thil vel avang khan ka rilru a buai tlat a, kal pawh ka kal peih ve ta lo. Tichuan RT chu ka bia a. Ka rilru hahna leh thil awm dan chu hrilh tawp ka tum. Ka hrilh hmain ani pawn hmuh min duh thu leh a rilru a nat thu min lo hrilh a. Tichuan an pa a len chhuah ve tho avangin anmahni inah rawn leng thla a. Kan lo thut dun fo tawhna thlan mualah chuan kan thu dun leh ta a ni. A mit chu a sen rum a, a rilru a hah tih a taksa atang ka hrethiam nghal vek. Ruat, ka rilru hi a hah tak zet a ni. Kan pa awm dan hi a mak ka ti tawh lutuk. Min ngaihsak tawh lo hrim hrim. Bialnu a nei tlatin ka hria. Nizan pawh khan tu emaw a be reng a. A number atanga rawn call tu kha nangmah i ni tiraw? I nupui number tiraw? a ti a. Aw ni e, ka nupui pawh khan tu emaw a bia a, fiah ka tum vanga rawn call ka ni. Mahse a mak hle mai. Ruat, anih chuan ka pasal leh i nupui chu an lo inbe thin tihna em ni ang? Ka hre chiang bik lo. Mahse hun kal tawh ka ngaihtuah let a, an awm dan kha a dik lo tlatin ka hria. Ruat, i sawi takah chuan kei pawn ka ring tan tlat. Kan inhmuh ni khua a an inkawm chawt na chhan te pawh kha an lo induh vang a ni mai thei. I hna avanga i zin lai khan kan pa riak bo zeuh zeuh thin a. I nupui nen an lo riak dun a ni thin hrim hrim ang. Kha vang kha niang ka pasal pawn nupa nun min hmanpui ngai fak tawh loh. Ruat ka hrethiam lo va ni a ti ve thlawt a. Arti, kei pawh ka nupuiin nupa nun hman a peih lo tlat thin a, ka ngaih tha lo khawp mai ka lo ti ve a. Chutah kan han ngawi dun vang vang a, karah fate an awm tawh avangin inthen thei erawh chu kan ni lo. Fahrah hrehawmzia chu tawng lem lo mah ila ka hre vek si. Tichuan RT nen ngaihdan kan nei tan ta a, an school kal lai velin an lo inhmangaih tawh thin ang a. Chu an inhmangaihna chu an inhmuh leh ni atang khan lo nung leh in uirehna tenawm tak pawh ngaihtuah lek lovin an lo khawsa dun thin a ni ngei ang tiin Mahse a mak khawp mai kan awm dan hi. Nupa kan ni tawh a, inthen thei kan ni tawh si lo. Tuar tlawk tlawk phawt mai ang. He thil hi midangin an hriat ve phei chuan mak an tih dawn bakah karah fate an awm tawh bawk si a, kan inneihna kan ti ropui bawk nen. I pasal chu duat la, chhungkaw hlim tak nih tum tlat rawh. In chhungkaw tan tawngtai tam tum bawk ang che. Keipawn chutiang chuan ka lo ti ve ang. Lungngai lo la, an rilru an thlak em em ang tiin Arti chu ka thlah liam ta a. Tichuan ka nupui chu keipawn ka duat hle a, tih lawm pawh ka tum nasa. A thil lo tih ruk nia ka rin pawh haiderin engmah hre lo ang maiin ka awm a, chutiang bawkin Arti pawhin a ti ve. A chhan chu sawi chhuakin dawp ta ila kan buai thui mai mai ang a. Anni tan inthen phahna remchang tak a ni tih kan hriat vang a ni. Tichuan kan fate pawh an lo lian tan ta a. Faten tawng an lo zir a, Ama an tih theih tawh meuh chuan nupa pawh kan lo hlim a, a chhang siam pawh hun leh ta khawp mai. Ka nupui chu ka khuahkhirh tawh hle a, ngaihthat lohna tur vak a awm ta lo. Zan khat chu RT in min rawn bia a, an fanu kum hnih tlin an lawmna turah min rawn sawm leh a ni. Zan a nih dawn avangin chumi ni chuan hma takah ka inkhalh chhuak ve a, an chhungte leh an thian tha te bak an lo sawm lem lo. An nupa pawh keimahni ang thovin an hlim hmel a, a nuam kher mai. An fanu leh kan fapa chu kan inkawm tir leh a, an chezia te chu kan thlir thup a. A chhang siam leh a ngaih tawh thu te pawh fiamthuin kan sawi nasa. Tichuan ka hna avanga zin a ngaih leh tak avangin kan chhungkuain kan awm ta a. Thla hnih lek awm tur kan ni a, mahse nuam ka tih reuh em avangin awm rih chu ka dil ta a. Tichuan kum khat vel lai chu awm kan tum ta a ni. Ka hna chu hmeichhe ti awm tawk lek a nih avang chuan ka nupui chu ka kaltir ve zeuh zeuh a. Ka fapa chu Wadi-ah te lo hruaiin eng eng emaw te kan lo thawk thin. Kum khat a lo ral meuh chuan engkim a danglam ta ang mai hian chhungkaw hlim tak kan ni a. Mahse kan buaina pakhat erawh fanu kan duh si, mahse ka nupui a la rai thei tlat lo. Fanu nei leh ila tih chu ka duhthusam a ni a. Mahse lehlamah fapa duhawm tak kan nei tho va, kan lung chu awi viau tho. Tukhat chu chhungkuain kan bazar a. Khawnge Arti te nupa tlawh teh ang? Kan haw hnuin kan la inhmu lo kan tih avang chuan an ina leng tur chuan kan inkhalh phei a. A fanu school bang a lo hruai. An kawtah rei lo te kan awm hnuin an rawn haw a. A fanu pawh chu a lo lian ang reng tawh viau, a tawng fiah phian leh nghal. Kan fapa nen chuan an lo inngai ve tawh tih a hriat a, nuam an ti dun hle. Arti chu a cherin a pawr ang reng hle mai a. Pa pakhat neih te chuan an tha zual sauh emaw tih tur kha a ni thin a, ka nupui nen chuan inthlak tawh tak an ni. Kan nupa hlim taka kan awm lai te chu min lo thlir leh vawng vawng thinin ka hria. An pa lo haw thleng awm chu kan tum a, mahse ni dang ang lo takin Arti chu awm a, a mizia mak hle. Haw vat vat turin min duh niin ka hre tlat. Chutia haw mai tuma kan din lai chuan kawngka biang a rawn ri chawrh a, a pasal chu lo haw ngei. Mahse, a hmel leh tawngkam atang zu a in tih ka hria. An nupa inkar chu a buai hmel em em a. An fanu chuan a pa zu rui tawng vel chu a hlauh hmel hle bawk. Arti pawh zah hmel viau. Ka nupui chu a danglam tlatin ka hria a, bathroom ah rei tak a luh phah. Kha kan thil tawn vel vang kha a ni thei mai lo maw? Tichuan zanah chuan Artiin min rawn text ta a, Kan pa awm dan kha mak i ti em? Fapa a duh si a, ka rai thei bawk si lo, a mak lutuk. Zu a rawn rui haw reng a, Ka fanu hi mipa ah ka siam mai ang te ti vel a, kan buai lutuk tih thu vel a ni. Ka khawngaih reuh tak zet. Tawngtai tam la tuar fan fan rawh. Keini pawn fanu kan duh a, kan la nei thei bik lo. Pakhatah lungawi mai a tha tiin ka va hnem a. Mahse an pa erawh chu a lungawi ve thei tlat lo va ni awm e. Kar khat hnuah Arti chuan, Hei kan inthen a, kan inah ka haw a rawn ti ta mai a. Han tih vak ngaihna ka hre lo. Arti chu hmuh ngei a ngaiin ka hria a, mahse a fal a hmuh erawh chu ka tum tawh lem lo. Tichuan zan khat chu ka va bia a, a lo tap nasa khawp mai. Kei pawn ka khawngaih tak zet. Thla hnih vel a lo ral meuh chuan a rilru pawh na tawh lovin sawrkar hna ka dil ang a. Heti hian ka fanu nen in kan luh ang a, pasal ka nei tawh lovang. Tumah ka ring tawh ngai lovang a, ka hmangaih ngai tawh bawk lovang, a ti a. A chang chuan ti hian ka ngaihtuah. Kei hi a tir atanga a pasal kha lo ni ta ilang chuan khatiang thu te kha a sawi miah lo tur. Mahse a tlai tawh a ni. Tunah chuan nupui hmangaih tak leh fapa duhawm tak ka nei a, an tan hun leh ni ka chhiar ang a, eng pawh kan chungah thleng se ka vui lo vang a, ka lungawi zel ang tih chu ka tum dan leh rilru a ni. Chawhnu dar hnih leh chanve vel a ni a, ka rin loh tak maiin office a ka thut vauh vauh laiin ka nupui nu in min rawn call ta tlat mai. Bawi hi enge awmzia? A rawn haw ringawt a, engmah la zawh theih bawk si lo a rawn ti a, mak ka ti hle. A lo chhuah ve ngawt chhan ka hre lo. A hnu lawkah ka nupui chuan a nu phone lak sakin tap deuh, thinrim deuh hian min rawn bia a. Vawiinah khan i thil ziah ka chhiar vek. Arti nen khan naupang inngaizawng ang mai kan ni tih khan ka bula i sawi a, mahse i lo hmangaih reng. Kumkhua in hmangaih pawi tum. Pian nawn hunah te i ti vel a, khiang awia zamual i liam thleng pawhin in ti vel a, he thil i ziah pawh hi i hre tawh tawp nang, i suitcase mawng ami ka hai chhuak a nih hi a rawn ti a, ho ka ti viau. Eng pawh ni se haw hma chu ka ngai a ni. Engemaw thu leh hla kha chu lehkha puanah khan ka ziakin ka hria a. Mahse a rei tawh em avang khan ka lo hre tawh tlat lo. Hmanah a bo ta emaw ka tih khan, Pawilo, ka thinlung atang bo tawh mai rawh se, kan leng dun thei chuang lo ka ti kha a nia. Mahse lo la bo miah lo va. Kum rei taka ta tawh ka hmangaihna awm tawh lo leh thi tawh ka ngaih inphum bo chu ka nupuiin a rawn phawrh chhuak leh ta a ni. An in lamah chuan rang takin ka tlan nghal a, ka thleng chiah ka fapa in min lo pan vat. Ka nupui erawh a thinrim hmel ang reng hle. Tichuan haw turin ka ti a, a duh tlat lo. I lehkha lo ziah tawh saw va chhiar rawh min ti a, ka fapa chu min rawn chhuhsak nghal. Ka chhuh let ve leh a, a rawn pawt. A nu in min rawn thelh vat. Room lamah phei tumin ka fapa chu ka nupui chuan pawm a tum a, ka fapa erawh chuan, Apa bulah, apa bulah a ti nghal char char bawk si. Mahse a nu chuan room lamah luhpui ta tho. Ka nupui nu nen chuan inrem siamin haw phawt a, chhungte nena kal leh mai chu ka tum ta a, ka thin a rim ve viau. A chanchin ka hriat ve te kha a nu bula sawi chu ka duh tak zet. Mahse chiang taka han sawi tur erawh ka hre chuang si lo. Eng pawh ni se haw leh phawt mai ang. Tichuan in ka thleng a, hmana ka thil lo ziah tawh lehkha puan ami chu ka en a, pen tui a zawh avangin pencil ka hmang tih te pawh ka hre leh hnuhnawh. Ni e, zep rual lovin RTE ka hmangaihna chu ka lo ziak thla tuar a. Mahse a hun lai kha chu a hun lai a ni mai a, tunang rilru kan pu dawn tih hre hek lo. Ka nupui tan pawh thinrim ve na khawp tur chuan ka ziak ve in ka hria. Tichuan ka chhungte ka phone nghal a, zanah ka nupui leh fapa hruai turin kan han kal a, mahse eng eng emaw buaina a awm neuh neuh. A nu leh pa za awm viau mahse ka sawi ve ta a. Ni e, RT kha chu ka lo hmangaih thin alawm. Mahse tunah chuan thian ang chauh kan ni. A pasal leh kan nu pawh hi a hma atanga lo inhre tawh ve tho van lo nia. An ni pawh hi an awm danah leh zan reia an inphone tih kan hriat avang khan RT nen kan rinhlelhna rei ve tawh. Mahse Pathian hma innei kan nih tawh avangin tumah mah hi inthen kan duh lova. Buaina leh inthenna a awm ai chuan tuar tlawk tlawk mai ang tiin engmah sawi lovin kan ngawi tlat a tiin ka sawi ve ta a. Ka nupui chu tawng thei thawkhat ve leh tawng tur hre deuh a nih avangin a inthup bo hneh em em mai a. A insawi thiang ang reuh phian leh nghal. Ka ning viau mai. Haw leh phawt mai chu ka duh a. Ka fapa chu lak kan tum a, ka nupui chuan a lo phal lo nasa. Mahse tap chungin ka fapa chuan min ngen tlat thung a, a room lama luhpui leh hmak. Tichuan kan hawng leh ta a. Chutia mahni chauva ka riak tur chu min khawngaihin ka nu leh pa ten in lamah rawn phei mai rawh min ti a. Mahse kan in ania ka awm tur a ni ka tih avang chuan chu inchhung reh deuh rapah chuan ka haw leh ta a. Ka muhil thei lova ka mittui a tla zawih zawih mai. Hlim taka kan len ho dial dial lai te chu ka chhut kir a, ka ngai tak zet. Arti, nang ang tho ka ni ta, ka va ti a. Enge keimah ang chu? Kei pawh pathlawi ka ni tawh. Ehe, in inthen maw? Engati nge nangni leh zel in lo inthen a? Kei pawh kan pahlui khan hmeichhia phur leh tawh te an tia. Mahse hetia awm hi nuam zawk. Engvanga inthen nge in nih? a rawn ti a. Nia, kan inthenna chhan chu ho te mawle. Hun kal tawh leh nunhlui liam tawh vang mai mai a nia. Tunah khatiang ang rilru kha la pu emaw min ti tlat a, a mak tak tak a ni. A duh phawt chuan ka then anga ni mai, ka lo ti ve a. Enge nunhlui liam tawh i tih vel chu inthen phahna khawp chu i mak zawk a ni lo maw? Nia, ka mak a niang. Kha ka nunhlui kha paih bo a phum bo in a awm ta emaw ka ti tawh a. Mahse ka nupui ngei khan a rawn phawrh chhuak ta si a ni. Ruat, nunhlui kha sawi tawh suh, paih bo tawh rawh. I chhungte leh ka chhungten keimahni vanga inthenah min ngai vek dawn a nih chu. Chuvangin inbe tawh lovang. Keimahni pahnih ruahmanna an ngai vek awm si. Chuvang chuan a ni lo a ni tih an hriatna turin nupui dang nei leh vat rawh a rawn ti a. Arti, engtin nge nupui dang chu ka neih theih tawh ang? Ni e, i sawi awmzia chu ka hria. Kan inngaizawng lo va ni tih leh kan ruahmanna a ni lo tih an hriat theihna tur chuan nang nena kan inhmuh loh vang vang a, nupui pasal dang kan nei ngai tihna tiraw? Mahse nangman pasal chu nei leh zawk rawh, kei chuan tumah ka nei duh tawh lo. Ruat, nei lo pawh nei ila inhmuha inbiak a rem tawh dawn lo va nia aw. Aw le, i nunah thu ka nei ve tlat lo, i thu thu alawm ka lo ti a. Chutianga mahni chauva han awm takah chuan a khawhar thlak duh viau mai. Ka fapa tal awmpui ka duh a, mahse an phal dawn lo tih ka hria. Awmpui nge erawh chu ka duh tlat si. Khawhar rilru na nen zu ka in a. Zankhat phei chu ka nupui biak ka va tum a, ka call tlut tlut. A off lo leh a lo dah busy hmiah zel a, ka phone ka vawm pawp tep a ni. Ka beidawng lutukin Arti ka va be leh pawp a. Min rawn be tawh suh ka tih kha a la rawn ti zui. Arti, nang tal chuan min hrethiam ve ta che ka ti zo chiah a, a off ve leh nghal daih bawk si. Ka thinrim lutukin ka phone chu ka vawm darh ta vek a. Chu pawh duh tawk lovin chawhtawlh tuiah ka vawm phei leh a, a sim card chawpin a darh vek. Chutia ka boruak te a that loh takah chuan ka nu leh pa te chu rawn kalin min rawn hruai an tum ta a, mahse ka duh tlat lo. Ka fapa ka awmpui duh ka ti tlat a, tichuan lak dan chu kan rel ta hlawm a ni. Ka nupui hlui chhungte pawh an lo inrawn khawm a, ka nu leh pa in hetia amah chu va awm chuan zua inphah zel si a. Reilote tal kan lo awmpui ve ang an ti a. Ka fapa phei chu a lo tawng thei zual tawh. Ka bula awm chu a chak em em bawk a, chuti na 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 chu tiin ka awmpui dawn ta a ni. Ka fapa ka awmpui takah chuan ka khawsak dan chu ka thlak ta a, ka nun pawh. Ka hna ka kal dawnin kan inpui lamah ka dah phei thin a, ka nupui hlui pawh be ngai tawh lovin RT pawh ka be ngai tawh lo. Phone thar leiin sim card thar pawh ka lei nghal a, ka rilruah nupui lam reng reng a lang tawh lo. Ka fapa tan chuan ka rilru leh ka nun chu ka hmang chho va, ka enkawl thiam em avang leh min duh ve hrim hrim avangin a nu pawh a ngai hran lo. Kum tawp lam a lo ni tawh a. Tukhat chu ka lung a leng hle mai a, han len khaw thawn pahin ka fapa nen Sunday tlaiah kan inphur chhuak a. A nu te inah kal ang a tih tlat avangin ka kalpui a, ka nupui hlui chu a lo awm lo. Mahse a hnu lawkah a rawn lut. A hnungah chuan mipa pakhatin a rawn zui a. Mahse rawn lut ngam lovin kawngka bul thutthleng seiah a thu a, a bek leh tukhum vel chauh ka va hmu thei. Arti pasal hlui kha ang ka ti tak zet. Tichuan hmuh ka duh avangin ka fapa chu haw pui ka tum ta a, pawn kan chhuah chuan a lo awm tawh miah lo. Mahse an car var atangin Arti pasal hlui kha a nih ka ring. Arti chu hrilh tur leh thlan mual hmun vela leng tur chuan kan kal a, ka fapa inderhken par eng a lo lawh lai te chuan nunhlui te ka dawn kir a, ka lung a leng tak zet. Kan chhehvelah leh kan thlangah te chuan leng ve an awm nual a. Kan thlang deuh chiah chuan nu fahnih hi an thu ve reng a, an hmel erawh ka hmu chiang thei lo. A fanu chu ka fapa aiin tlemin a lian zawk a, ka rilruah Arti i te nufa kha an nih ka ring deuh va, mahse an ni lovang. Tichuan kan haw pahin Arti te inah chuan kan lut a. A u mipa kha a lo awm a, nupui a lo la nei lo hi a lo ni. Thlanmual a len pahin kan rawn kawi haw mai mai a. Khawiah nge Arti te nufa hi ka ti nghal a. Anni pawh kan leng dawn an tia, an awmna pawh ka hre lo tawp mai. Hei hna pawh hmu thar a, kan lawm khawp mai. An nufa in dan an lo tum ve mek a, a lo ti a. Anih chu mawle, a va han lawmawm ve, eng hna nge a? College lecturer a nia. Tichuan a thawhna tur te chu ka zawt a, kan rawn kal thu hi hrilh kher suh tia ka chah hnu chuan kan haw ta a ni. Khua a vawt telh telh a, tukkhat chu ka office kal tur hian scooty a RT i te nufa inphur chu ka va hmu ta thut mai a. A fanu pawh chu a hmel atangin ka la hre thei, mahse min rawn hmu ve lem lo. An hnungah chuan ka zui a, reilo te hnuah school lam panin a fanu chu a thlah chho va, a rawn chhuk hnuah chuan ka zui phei ve leh. College lecturer ngei chu a lo ni a, a chhe lo em em a, a taksa leh a pian te chu a hma ai mahin a nalh ta emaw tih mai tur a ni. A hmutu apiangin an en zui vawng vawng thin a, bialpa pawh a nei tha ngawt ang. Ka rilruah a cham vawng vawng a, tunah chuan nuthlawi a ni tawh a, keipawh pathlawi tho. Mahse kan leng dun ve thei ngai lo vang. Ka nupui hlui lah rawn let a tum tawh si lo. Sum an chhuah hmak tawh mai si, a pawi tak zet a ni. A hnu rei lo te ah ka nupui hlui leh RT pasal hlui an inru tih ka hriat phei chuan ka rilru a na tak zet a. Khang thil zawng zawng te pawh kha an lo inneih duh vang vek a lo ni. Nikhat chu bazar ah RT u mipa nen khan kan inhmu hlauh mai a. Kan inkawm a, RT chanchin min hrilh. RT te nufa chuan in dang an luah hrang tawh a, a hna pawh zawm chiah. An thawhpui pathlawi pakhat hian a ngaizawng a, a lenchilh reng thu hi ka nu leh pa bula rawn sawi thin. Ruata, ka nau pasal atan khan ka duh thei lutuk che a, mahse khatiang ang kha a ni leh ta si. Tunah in intawng leh thei chiah alawm. A hma in ni lo hmangaih thin tih pawh ka hria. I nupui leh ka nau pasal hlui tih luih nan hrim hrim hian innei ve chhin ula ka ti sin aw, a ti a. Mahse, i naute chuan min duh nang. Chu ngaizawngtu pawh tha deuh a nei alawm. Mahse, i nau min duhpui avangin ka lawm hrim hrim e, ka ti a. Tichuan RT number chu dilin zanah ka be nghal. Ruat in dam tha em? Nupui i nei tawh em? Kei chu ka nei tep tawh asin, tih vel. Ngatinge phone tlang theih miah lova? Ka pasal hlui leh i nupui hlui chanchin i hre ve em? An tenawm tiraw? Anmahni lo innei an tum vang vek a lo ni, tih vel te. RT, run luih vei la, ka va ti deuh thawr a. Umm, engtin? Kan pahnih hian innei ang. Nuthlawi leh pathlawi kan nih tawh hi. Ruat, chu chu run luihna ka ngai ve hleinem. I nupui aia tha kha nei la, kei pawn ka pasal aia tha ka nei anga tichuan min thik zawk mai ang. Arti, ka nupui hlui ai khan i tha zawk daih. Min thikna khawp tur chu i ni. Mahse i pasal hlui thikna khawp turin ka tha ve tlat si lo va ni tiraw? Ka hrethiam. Nang angin ngaizawngtu tha deuh ka nei ve tlat lo va ni, ka ti a. Ruat, chutiangin bialpa ka nei chuang lo. Kar leh inrinniah khian chaw eikhawm ka buatsaih a, lo kal ru aw. I fapa pawh ka hmu chak viau tawh a nia. Min rawn phone anga kan awmna lai chu ka lo sawi mai ang, a ti a. Ka kal dawn nge dawn lo tih chu ka inngaihtuah nasa khawp mai. Mahse kan inhmu kha tawh bawk si nen hmuh ve hrim hrim ka chak tawh bawk. A ngaizawng tupa ni awm tak, hmelfai veng vawng leh palian ang reng tak pawh chu lo kal ve a. Arti tan pawh pasal tha tak a ni ngei ang. An awm dan atang pawh chuan an induh tan tawh tih ka hrethiam vek. Arti fanu leh ka fapa chu a hma atanga lo inhmu tawh thin a nih avangin haw dawnah pawh an la inngai viau. Khami ni tang khan Arti chu ka be ta ngai lo va, ani pawn min rawn be ta chuang lo. Bialnu ka nei ve mai dawn nge ti hian ka awm reng ang tih ka ngaihtuah nasa thin viau. Hetia nu enkawlna tel lova ka fapa a awm reng chuan a nun a khawloh phah ka hlau si, a nu bula dah lah ka phal deuh si lo. Zan khat chu RTU mipa in min rawn be thut mai a, an nufa a scooty a an accident thu a ni. Ka fapa nen damdawi in lam kan pan nghal a, ICU ah RT te nufa chu an lo mu deuh bal a, an thaw chauh an lo en tawh, an lo tap luai luai bawk. A chhungten min lo hmuh rual chuan an lo tap nasa zual a, ka fapa pawh chu a tap nasa ngang mai. Ka mang ang lutuk ka fapa chu ka chhuahpui a, biakin hmasa bera tawngtai chu ka tum tawp mai a ni. Inkhawm an lo bang chiah a, chawkidar in kal a lo tum chiah chu luh ka dil a. Pulpit hmaah chuan ka fapa nen ṭhingṭhi in tih tak zetin kan tawngtai. Ka tawngtai dan apiang chuan ka fapa chuan a lo sawi ve zel a. Darkar khat dawn kan tawngtai hnu chuan RTU chuan min rawn be leh a. Lo kal rawh u a tih avang chuan kan phei ka lut hreh tawh khawp mai. Mahse kan pa fa a kan tawngtaina chu chhanin a lo awm ta a ni. Kan inkuah a, kan ṭah nuih nasa. Ruat, kan chanchin in hre ve em? Tunah chuan kan chhuak tawh a, kan dam tha tawh lutuk. Umm, hria e, khami zan khan kan rawn kal ve alawm. Naktuk tlaiah ka nute inah kan leng dawn a, thlanmualah rawn phei ula, in hman chuan. Nia, kan hman chuan le. Mahse, min thiktu tur an awm mai anga, ka ti a, kan nui deuh hak hak. Awm lovang. A tuk tlaiah chuan thlanmualah kan inhmu leh a. Kan fate pahnihin kan thlang lama pangpar vel an lawh dun lai chuan keini a chhakah kan thu a, kan titi dun sep sep. Tichuan hun a liam a, induhthu leh engmah sawi lovin hun kan hmang a, kan fate pahnih vanga inhmu kan ni deuh tlangpui. Krismas te pawh a chhungte bulah rawn hmang thlain keini pawh kan hmang phei bawk. Tichuan kum a lo thar a, mahni hna ngaite bawk thawkin kan phu leh sap sap. Fur a rawn thleng chho va, tukhat chu RT chuan bazar hawila a rawn tih avangin inrinni te a lo ni bawk nen, kan pa fa chuan kan chhuak ve ta a. Kan bazar kual a, kan hlim tlang kher mai. Kan pa fa a kan tawngtai tawhna biakin bulah chuan kan phei a, chawkidar khan biakin kawt a lo phiat fai mek, min rawn ko ding nghal. Hmanah heta rawn tawngtai tawh kha in ni tiraw? In pa fa khan tap chungin in rawn lut a, in rin ni zan a niin ka hria. Tap chungin pulpit hmaa in tawngtai kha ka en reng chauh alawm. In haw hnu khan biakin ka kal a, ka rawn zui zel chauh a. Damdawi ina in lut lai kha ka hmu chauh a, tu emaw tan in dil tih ka hria a rawn ti a. Arti chuan min rawn en. Kan haw kawngah chuan khami zana biakina kan tawngtaina chhan chu min zawt ta reng a, mahse ka hrilh duh lem lo. Min hai aniang ka ti tlat. Tichuan chaw ei ve nghal tur chuan min ti lui tlat a, an nufa a eirawng an bawl lai te chu ka lo thlir reng. Tichuan chaw kan ei a, chawhmeh pawh tui viau. Ruah lah a la rawn sur zui, current lah a awm bawk si lo, thli leh ruah a tleh vuk vuk mai si. Kan fate pahnih chu room lamah lehkhabu en velin an awm a. Keini pahnih tih tur hre lo chuan mahni phone kan en char char thung. Chutah a mal chungah a phone a rawn dah thut a. Mipa hi chu a an rilru an thlak leh hma ngawt mai. Rinawm tak hi tumah ka hre lo a rawn ti chhuak a. A phone atanga mi a va biak avanga a rawn tawng chhuak tih ka man thiam mai. Mipa kan in ang vek hleinem tih bak ka va sawi ve lem lo. Lungawi hmel vak lovin room lamah a phei a, a rawn chhuak leh. Lo kal ve teh a rawn tih avang chuan ka va kal ve vat a. Kan fate pahnih chu inkuah rial hian an lo mu a. Arti chuan duat takin ka fapa chu lo pawm a. An bulah kan thu hnai chu an mittui tlakna hnu an biang a lo val kalh mai. Mak kan tih ang reng viau. Engvang a lo tap nge maw ni le tih vel te chu ka ngaihtuah. Ka fapa a lo mutthilh tawh avangin Arti chuan mikhual room ah riak ve mai rawh min ti ta ringawt a. Ka phei a, ka mu ve mai. Kawl a rawn phei a, khawpui a ri dur dur bawk si, a khuar thlak tak zet. Ka phei leh tawp a, ka fapa kha ka lo mutpui tal ang, ka muhil thei thlawt lo ka ti a. Anih chuan a sirah khan mu ve mai rawh a rawn ti hlawl. Ka fapa bulah chuan ka mu ve ta nghal a. Kan inkara kan fate pahnih an mut tak avang chuan engtin emaw ka awm a, chhungkua ang mai hian kan inngai a ni. Ka hriat loh laiin Arti chuan min lo en reng a, ka en ve chiah chu a mit a chhing nghal daih. Arti ka ti a, a rawn meng deuh riai. I rilru tina tu an awm leh tiraw? I bialpa i thawhpui pa nen in inthen em ni? ka ti a. Ruat, ka bialpa pawh a ni lo. Ka duh ve hman tep a, mahse a nupui hlui a lo hruai leh tawh. Chuvanga nia nichin pawh khan khatia ka tih. Ka thiannu in min rawn hrilh a, mahse a nei leh thei nih chuan ka lawmpui daih zawk. Khami vang khan mipa hi i ngai khaw lo vek a mi ka ti a. Khaw lo lo ve, rinawm tak leh rilru thlak ve ngai lo. Hmangaihna dik tak nei chu an awm ngei ang, ka la tawng ve mahna. Ni e, i la tawng ve mai ang. Kei pawh hmangaihna hrethiam tak mi ka tawng ve tawh a, kan innei mai thei a ni. A ni maw, min van hrilh har ve, ka lawmpui lutuk che, a rawn ti a. Minute nga hnu velah lehlam a hawi hmak a, a inhnit ri ka hre zui. I tap a mi, ka va ti dek dek a, a tho daih. Mikhual room ah a va inkalh khum ta nghal a. Ka ava kawngkhar ka kik dawt dawt. Arti, lo hawng teh, enge awmzia? Maw, lo hawng teh. Ruat, min kalsan rawh, keimah awm ka duh. Ni lo, lo hawng rawh, khawngaihin. Ruat, nupui nei tur i nih kha, kan awm dun a rem lo alawm. Arti, ka tih der che lawm, hmangaih chu ka nei, mahse chu chu nangmah i ni. Zawi muangin a rawn hawng riai riai a. Arti, ka hmangaih che, ka hmangaih lutuk che. A biangah ka dawm a, muang changin a hmuiah tak ka fawp. Khumah chuan kan mu nghal a, kan infawp ngawng ngawng tawh. Ruat, a chi lo e, a ti a. Ni lo, a pawi tur a pawi zo vek tawh. Ka hmangaih zia che hi maw, a tak ngeiin ka hmuh tir ang che, ka ti a. Tichuan kan inpawm ngawih ngawih a, kan thaw hle hle. Thla khat vel a lo ral leh meuh chuan ni khat chu thlan mual a inhmu ang u a rawn ti a. Kan va thlen phei chuan khua pawh a lo tlai ang reng tawh khawp mai. Ka fapa chu Arti fanu chuan a lo kuah nghal vang vang a, an inpawm nghal vawng vawng. Kei chu ka nau hi ka hmangaih ber. Mate ka hmangaih che tih pahin a biang a fawp a, a nu a rawn melh zeuh. Chutah Arti chuan min rawn pawm ve ta thut mai. Kei pawn apa hi ka hmangaih ber, Ruat ka hmangaih che. Kha leh chen kha ka hmangaihna dawn chakin ni lo awm thin a, tunah chuan ka ta ni tawh rawh a rawn ti. Tichuan kan innei ta a, ka nupui pasal hlui te khan hmuh pawh min hmu ngam lo. A tawpah chuan a sual zawk chu an hriat mai. Misual chu um lovin an tlan chhe ta a ni. Min lawmpuitute pawh an tam viau mai a. Ka thian thenkhatte phei chuan i hmangaihna rah tih bak an sawi thei lo, kan mittuite pawh ko chhuak hial. Kan intawn hmasak berna hmun thlan mualah chuan Sunday tlaiah kan chhungkuain kan leng fo thin. Aarti tih pahin ka lamah ka kuai her a, Ka hmangaih lutuk che tiin a hmuiah ka fawp. Tichuan tlai ni tla tur sen phut mai chu kan thlir liam dun ta a, a tawp ta.